chỉ bay lệ vek ule tung video chuan Bangkok Grand Palace le Sea Life Aquarium kan tona video chen khat ko rom da chuak do na hmuhna min lo ti ngai ka be sei hei tu na hian jing dar kwa velania Grand Palace lo turin kan kal meka kan tour guide hian hotel atagin min ron lama chuan a soidanin heng lai dor vel hi Chinese dor vel ani ome Thailand a hian Chinese anom thanem hlea Thai mi te le Chinese thlapol Chinese Thai anti te hi Thailand a mixed group Lian ber ani hial ani ti hian lalin kan thleng phei do na heng lai vel hi Ministry of Defence office ania so lalin chu ania gate sang oma chuanin gate 1 hi alu na deuh ber ni in chu ta tang chuanin kan lut don ani ti hian kongpui le lama tang hian underground tunnel kal tlangin kan lut phei don ani ela hian ama chu weekend market om china mai ro chu a drop thei tu ka wangin anti top to mun dan sun ni ela hian elevator oma sakai ta hian kan chu don ni so ta kong le la hang so dei don hei lein hnuai a hian in hall lian deuh mai auma helai hi grupa lalin to tu group rang ten in ha khom nan le thu poimo in hrin nan an hmang thin ani chuan ti hian gate puya kan luta tlo tu man tam khop mai hei ala ma le kan in no deuh tu mai ni ti hian kan tour guide in ticket min lei saka ticket hi ba zanga man ania chu India poisa chu chuan cheng sang kha thum vel ani Grand Palace hi Thailand lal King of Siam te chen na Royal Palace ania kum sang kha sari somriat pani dai to sak chan kha ani ta hian ticket an lo cheka ti chuan kan lut zela hei helai corridor hian in painting ro pui tak alo oma Thailand lalram history Thailand ram history tarlana painting hunom tak awmani chuan Grand Palace lalin compound zau tak mai ania Bangkok khopui leili Chau Fraya lui kama omania achunga hianin building chi sang om chewa Thailand lalram Chakri dynasty din tu anlal lal rama wan ina sakchan khania anuwa athate romlal zelin an sakbel zel bokani a building design le achung a moi emaya I a material an man te hi a tha ti hi hriata rala en ngot aina hmuna bel chian hianin a hmu nomina puini chuan hei hi Emerald Buddha temple ania a moi na pui khop mai he temple hi Thai mi te tan chuanin hun hlu le poimo takania an ngai hlu emani chuan khi Emerald Buddha lungman to Emerald lung manga Buddha lim an siam ania tun ma jong chuan he palace lal chung kwa le an khon bol te le chi a hlote chen na ani ba ka sarkar hun poimo onna ania amero chu tuna chuan an lal po hi palace danga cheng to in hei hi chu mi pui tlo thei tur hian an da ma to zo kani hei ta hian tourist open bus angkha allowing hloma hetiang hian khual zinte an phur kwal thin ani chuan helam hi palace compound khania so kan chuana khani helama hian dor vela lo oma hela lin to zo an lom so mai ti chuan chunulama Sea Life Aquarium en turin Siam Paragon Mall kan va kala Siam Paragon hi Bangkok shopping mall lian le lar tak alar berte jing lian ya Sea Life Aquarium ba ka hianin Madam Tussauds Wax Museum te po om bokani oi ticket counter kan zonga atlo man hi internet lama kan en lok lem lova kari nai na lo to vi ang reng rewa season na zirina man hi adang lam ve deuh thina kan kal lai hianin big ticket anti mai Madam Tussauds Wax Museum
en theina bok ang kha kan le kop ta chu chu mi pakhat tan hian ba sang ka jeni som kwa ania chu chu india poisa chuan cheng sang thum zali ani atlom lem lo ani alu man hi mo ti chuan hei kan lut tana cái khuôn liền thì Lian là xin lỗi. ti hian sanghat chi sang sang omna teng sang sang a oma rin ai na pui dai mai Sanga son Lian lom ra chắc tụi chung lu tặng mấy cái này hay đùa mất được hay helai hi sak mission antia hei dar thlang chuat noi a khuanin sha kan da a ti hian chunglam atang hian a thlir thei a hmu dom khop mai tụi sharp sharp không mình plus tụi mình thôi helama hian long chuan theina a awm boka ti chuan hei ta hian penguins an lo khoya si ấy tắc alem tro tắc nghe lem lâu tắc cái lâu mình đi ô an duam fir fer long khop mai hei penguin sau hei hi ni china ka soi long chuan theina kha ania ti son longa chuang chungin hnuai sanghat kha en theini kan ti kara tel che lo wangin le hun kan nei lo wangin kan ti ve ta lo ni helai hian sea horse an dan hmun a om le a video ka lak lai hian ka hmu fu mai lova a hnuwa chuan ka hmu le ta thowa an lian vak lowam chuwang chuanin video a hianin ka lo la fu che lo ni mai thei a chung hi ka rin ai na lo zawa thil cha sang sang a lo tam nge mai ti hian hei tui khaw tha te ram hnuai chung ang ten an siama hei helai hian satel omna alo oma alian thakop mai hei dang po mani hi chỉ lấy nào mà trái sai môi luôn tục môi xịt xịt cả cái này con môi là mà lâu ống nữa
stingray helai a hian sashram ho na lo vele a sashram hi ataka ka voi khat tu na ni ahar venge stingray len zia ku chuan tah hian starfish lo om le a สวัสดีค่ะปลาดาวค่ะซีสตาร์ You can see the anatomy from here สวัสดีค่ะลองดูใกล้ๆได้นะคะ Aspar Sea Star Name is moving the species of them that one is a pushing sea star and that long arm Aspar Sea Star this one Yeah, it is the same one. Okay, okay. But this one is older. okay sangha bom dang kan en le a muan nuam khop mai chuan hei jellyfish awan dan huna kan vakal le a an maksip se phlom khop mai hei he tilai hian a chidang de walom le boka chi sang sang au nual ani jellyfish a moon jellyfish chak tanel tia hianin kan lut phei do na ti hian glass kumin tanel an siam pheia aquarium chunga lut ang deuh kan ni ber hi
so tilai son so diving an lo tia sangha chote an pe a I see life as a wave, with bad days to learn and good days to remember. ti chuan hei penguin som na lama khan kan kal le a khai karin ai nan lo tam an lom hlom mai siamo anom dan vel thap so thilom dan an hriat thiam ve me lutuk an che zia vel so uluk deuin lo thlir ve ma deu an zuang thlata dial mai karinai nan hleu chak zek mai nuam an ti hmel sin Tôi khen lỗi lệ thấy lo. Anh văn, anh hạt ta đi. Ý thế anh liền râu tụt ta trong hiền. Anh tuy điểm là phải có cầm tuyên liệu nó sẽ vô gọi. ti chuan chunglama kan chuak chawa madam tussauds wax museum ticket thi kan leitel vek to na chungin hun nge building le lam zo ka vakala ngai wangin hun kan nei to box silo kan en man talawa uyom khop mai ti chuan hei zan lama so 11 lama kan wa hoi har ton ni so 11 hi ang party na night life hun pui kha ania Hey, Hillary chi bara hian kan han lut ve nge